herbal tea le gold milk ni khata no ni zel inin immunity kha lo ti chak ve ro le ama sa in ka chana lo thlir thin tu te in zawa in chibai ka phok le cheu voina chuan hei covid-19 te aleng sa ma covid-19 dauna tur atana kan taksa immunity ti chak theina siam dan chin ni kalau tilang do na pakhat chu herbal tea ania thingpui anga in mei thei tur ania chumi siam dan chu kalau ti ma sa anga kanma mo tur te chu so thing ania nga chuan hei hi thak thing ania thak thing hi ani bokanga chuanin hei hi thing marcha black pepper antia hemi hi ani bokanga chuan tulsi anianga tulsi chu muntina mote lo har mai thia chu bang chuan hei tulsi drop hi tulsi drop mangya kan siamanga hemi chili injopol manghianin kan immunity ti chakna tur kha herbal tea kha kan siam theidona chuanin ahang du lo chuanin athuma alo tui deuh hlek theinan chuanin du le khoizu atel thei bokanga chuan a siam dan tura chuan hei tai hianin alumna tur thingpui lumna tur ambela hian no tui no ni ka da a hei no khat ka da to hei no khatania tui no ni ti hian kan da anga chuan hei hi kan ti somanga tian kan chu somanga so thing kan chu som bokanga gold mirch hei thing marchai kan chu som bokanga chuanin kan telanga khan hei so thing kan telanga chuan hei thak thing khania thak thing kan telanga hei thing marcha khan ta kan tel lenga chuan hei tulsi hi na kan nei chuan tulsi kha tel thea na nga na tiang vel khan chuan he tai hian tulsi drop kha yang te khat vel bor tur kan telanga ti khan kan chum sau bor anga minute asawa changa minute nga vel kan chum sau bor anga chuan a in thei ani mei ta hei ti hian minute nga ka chuang sau to a chuan tian nawa kan thlinga a in thei ani to meya kha ti kha ka ron thli chuak a thingpui sen ang kha ni mei ta chuan arim hi tui to pa chuan hei shitlang a tha em ma chuan shitlang shokna ate nap tuyang angji ati khan alum deuh vet khan han intirila nau pangpo puitling pon kan ngei to patia kan in thil ani chuanin hei nau pangta chuan in alo har sa mai theya ati thum nan khan du le hei khoizu te ti hian nau pang in tura khan puitling pon ati theya ta khoizu te hi ka tak sata na lo thale em kan immunity ti chaknan te po ti khan alo thale em khoizu tel khan in alo nuam boka hei covid-19 shileng awanga kan taksaral do khol ti chakna tan a tha em ani shitlang omna te ti khan a tha em a kha pakhat na sok chu nia ti khanin adang kan siam le tur hi gold milk ania tu chu asiam dan tu na kan lo en le don nia gold milk siam na ta na kan man ru du le tur te chu bong hu te le ai eng shing kha ni mei ta ai eng shing han ti la ai eng nge ke mani mi sau ai eng ang chi kha tyang kha ni mei ta nga ai eng hi nge fian hei chu hei tyang vel hi kan telanga teaspoon chan ve thirfian te ber chi khami chan ve ang kha ka tyang kha kan telanga ai eng shing ai eng powder mi sau ai eng dip chuanin bong te hi sa chadeu hlek tur ania
chuan bawng nu te a sa kha ti hian kan lei anga he bawng nu te sa kha kan lei ta chuan khoizu hemi tablespoon khathi kan telanga chuan khami chi thum kha ani mei ta kha kan chukanga thade ven kan chukolanga chuanin hei hi a tha em a hei no pang shitlang panglum deu ser ko sikna sa ni si lau ti anga te hianin hetiang anglo khathi ti hian asa deu pep an in ngam to ka sa khan ti khan ka inti china mini somvel hu chuan an tak sa kha ron ruma an thana ron tla a ti khan an khosik deu khatiang khosik deu ser an tak sanwam lo ti kha are ngal chin a tha to panau pang tam po puikin tam po chuan hei tuna covid-19 na wangin kan buai em a adam doi te shan pai no om lawa khatiang khan kan lo ti ve thei chu kan tak saral dau kho lo ti chak kha ania tuna ka ron soi pani ti kha herbal tea ti kha che em namdang pe chuan an war lut tuka khang tia angkha mizau ti hianin kan war lut tuk lo zo ka ma se dam doi mang si lawa kan tak saral dau kho ti chak theina kan chauka atanga kan manro nei vek thosi manro harsa zon chiam ngai lo chi khatiang ang manga kan lo siam ve thei vek kha ni a chu wang chuan khatiang ang te mang khanin lockdown chunga kan chung kwa in tur te lo siamila lo inila kan taksa kan immunity te kan taksaral dau khol te lo ti chakila chu covid-19 dau na ta na kan lo ti ve thei ania in lo tangkai pui le nge ka be se ya lo lok pui le nge ka be se ya ni ka lo me